Shalom lekulam, Modim lesimcha, Kut hlimawm Torah kan chhiar zawh na kut Simchat Torah kan lo thleng leh dawn ta a, kut ropui leh chungchuang em em mai kan Torah mithiam ten Simchat Torah nia hianin Torah lawmin Torah chawimawiin kan lamin hlim takin hun kan hmang a, thlan tla khawpin Torah chawimawi nan leh tih ropui nan kan lam a nih chuanin Kan sual zawng zawng te pawh tlen thuai theiin awm e an ti a. Simchat Torah ni ah hianin hlim a pawimawh a, eng hlimna nge kan tih chuan Torah a hlimna a ni ang a. Torah chhiar zo theia Pathianin min siam avanga lawmna leh hlimna kan neih, kan chanvo a ropui zia leh a san zia te kan ngaihtuah ang a, chhungril a hlimna, thlarau hlimna kan nei ngai a nih chu. Mahsekin Simchat Torah ni ah eng nge pawimawh ber? Kan ti chuanin, nia, Torah chawimawi chu kan duh a, Torah zahna pek kan duh ang a, ka vote ha Torah vawinia pawh mi tam tak inelna eng nge kan tih chuanin, kum tluanin Simcha Torah chauh ni loin Torah tana inelna, Torah chawimawi nan An ti a, Torah tih ropui nan Beit Knesset ropui tak tak te an sa a, Torah bawm mawi leh nalh tak tak ten an siam a, Torah khuhna man to tak tak te in inelna a ni chu. Biakin nei mawi, biakin nei lian, nei tha a inel a ni chu. Torah a Torah savun lehkha aimah a. A bawm ngai pawimawh zawk te, a man to zawk te pawh a ni maithei a, a ngaihhlut. Mahse eng nge Torah chawimawina dik tak ni ang a, eng nge Torah tih ropuina dik tak ni ang? Chafetz Chaim chuanin hetiang hianin tehkhin thu a pe a, Unau hmeichhe pahnih an awm a, pasal an nei ve ve a. Pakhat chuanin mi rethei em em mai a nei a, pakhat zawk erawh chuanin mi hausa tawn tawn a nei ni chu. Sum leh pai tlak chham nei lo. Tiah khanin an unau an kawpui te nen chhungkua hran an ding a, vawikhat a rethei zawk khanin a unau nu hausa zawk a kan a tichuanin an in a va thleng a kum tam tak a inhmu tawh lo a chinchang chinchang pawh a inhriat lohna a rei tawh mahsengin a unau nu in a va thleng a ropui ti lutuk hmuhnawm a ti lutuk a thlir a thlir tawp thei lo banga poster intar te in an cheina te in an sak dan te mawi ti lutuk nal a ti lutuk a a thlir vawng vawng mai ni chu an silh leh fen inbel te an chhiahhlawh an neih te rawngbawltu te an in hual vela huan mawi leh nalh tak tak te wow hetiang em em dinhmun sang hian an lo khawsak a Makati ropui chung chuang Masangin a unaunu hmel kha en a, a unaunu hmelah khan hlim nau lo ni chu. Eng emaw chhungrilah hrehawm tihna, lungawi lohna nei ni chu. Makhatia, ngatinge hetiang khawp hian sum leh pai in ngah a, hetiang khawp hian in khawsak a nuam a, tlakchham reng reng in nei lo a, ngatinge i hlim lo, ngatinge i lungawi lo, ngatinge i hmelah khanin Hlim lohna ka hmuh tiin a unaunu kha zawt ni chu. Mahse kha nu khanin, nia, a unaunu chuanin a hrilh ta a thinlung chhunga thil pai zawng zawng te, a rilutna zawng zawng te. Sum leh pai chu kan ngah tak meuh mai. Ei sen loin kan nei, chhiahhlawh tam tak pawh kan nei a, tlakchham kan nei lo. Mahse maw, ka pasal hianin min zah lo em em mai a, ka pasal hianin min tham lo a. Min duat lo a, mi ngai pawimawh lo a, chang phei chuanin zakin min siam a, mualphoin min siam a, rilru nain vawi tam tak ka awm tawh. Sum leh pai chu kan ngah, mahsengin ka pasal ina min en dan, ka pasal ka chunga khawsak dan hi a hreawm lutuk. Hlimna ka hmu lo e tin chu a nawmna ka nunah hian ka hre lo. Chafetz Chaim in tehkhin thu pek. Torah zahna leh Torah chawimawina eng nge an tih chuan Chafetz Chaim chuanin Torah chhunga thupek inziak te kan zawm a, kan nunpui a kha. Torah ina awm dan tur kawng min kawhhmuh anga kan awm. Torah thu awi a kha. Kha kha Torah chawimawina leh Torah zahna a ni. Mahse khatiang ni loin Torah chawimawina tura a bawm te, a tuamna te, a dahna hmun te, a Beit Knesset te ropui tak takin, mawi leh nalh tak takin siam ta ila, sum leh pai tam tak seng ta ila. Mahse engin a thupek a te kan zawm chuang si lo a, kha Torah inziak a te kan awmpui chuang si loh chuanin kha Unau hmeichhe unau pahnih zinga pakhat zawk mi hausa pasal a nei ang lek kha ni dawn chu. Hlimna awm tak tak lo. Torah in kha kha duh lo. Enge Torah in a duh? Hetiang mawina zawng zawng te hi hetiang ka tana insum leh paisen zawng zawng te hi la kiang lo. Nga tan mah ka ti lo. Ka duh chu enge kan inkar inzawmna kan neih. Ka ka thu pek zawm ka thu phek ka thu pek hlen na te hei bak ka ka tan thlak hlel tur he khawvel ah ka nei lo hei bak a nuam tihna tur ka nei lo tih ni chu tura in chuvang chuanin kan inelna te eng nge ni ang. Bek Knesset, biakinn neih that te, neih len te, neih mawi te, a chhung chei mawi te emaw, chu Torah bawm nalh leh man to tak tak te kha kha inelna dik a ni lo. Engtiangin nge a chhunga inziak te kan nunpui a, engtin nge kan zawm a, engtin nge kan hlen ang tih zawk a kha kha Torah in a duh. Chuan chuan engtin a hmeichhia unau pahnihte pawh kha a dik tak chuan i dinhmun hi tha zawk a ti ni chu. Hausa zawka khan sum leh pai tlak chham nei loh khanin a rethei zawk hnenah khanin i nun hi a nuam zawk, ka it che ka awt che. Sum leh pai chu in ngah lo, mahse i pasalin a zat che a, i pasalin a duat che a, i pasalin a ngai pawimawh che a. Khatiang bak a nun nuam leh nun nun hlimawm kha awm lo ve tin chu. Chuan chuan Torah pawh nia, Simchat Torah nia pawh kan hlim ang. Kan lam anga Torah chawimawi nan Torah tih ropui nan mahse khami kha a tawk lo. A chhunga inziak a ka zawm a ngai, ka hlen a ngai, ka nunpui a ngai. Khami hmang khan Torah pawn nuam a ti anga Torah ka chawimawi a, Torah ka zah tihna ta lai dawn tan chu. Mah chuanin Simchat Torah nia hlim takin nuam takin hun kan hman kan tum anga Torah a hlimna kan nei anga Torah a lawmna, Torah chawimawina, Torah tih ropuina. Zavaiin Simchat Torah kut hman nuam theuh ule, Chag Sameach.